ole tunruma chuan Saint Geneva Missouri muna thil thleng rap thak tak chung chang kan ngai thla ho le don ani Saint Geneva Missouri muna chuan nu patuak khat Stan Rosen ale Ruby Rosen ite an oma Stan Rosen ate nu pa hi nu pa in mangai le chung ko hlim tak an ni thin nge a an thenom khoveng te poin an ngai na in du sak po an du sak le nge ni Stan Rosen ale Ruby Rosen ite hian fanu pahni Charlie Brennicki le Jackie te an neya an unau chu anin kom ngei hle nge a ma se an rin lo dan lutuk le abial pa mi zia po an hriat chian pui ma in Charlie chuan kumsom parukani in pasal ani tadai maile chuti hun lai chuan alai zon nu Jackie chu kumsom chawa upa alani nge ni chutia Charlie in pasal ane tang chuan Charlie le achung te po chu anin bekhat le a an chan chin po anin hrepo to ngai manglova hunakal zela Charlie Brennicki in fa ane nuwa phei chuan an fanu Charlie chu khoya nge a oma adam thaem ti po an hre thei to lovani chutia chan chin in hrepo lova an om nu kumtam fe alo liam nuwa chuan Jackie po kumsom thum alo tling to a Major Insurance Pharma Manager ni in alo om ve mek bokani chu an tho na huna tang chuan Claywaller nen in tongin anin ngai na hle a Clay chu Jackson Police Department na athok ve mek bok ma se kum khat vel a tho nuwa chuan a na tang chuan a bang le ta chutia a na tang a ban hu po chuan Clay le Jackie te in car chu ala nge tha in anin koprem em maya rei po anin zui ma chuan in nei hial an du chhota ni ma se thutluk na an siam tak tak ma in Jackie chuan abial pa Clay chu anu le pa melria tir chu tha in a ria a chuba ka anu le pa te po chuan an fanu in bial pa anei ti an ria chuan an hlim hle a mel te po mu an lo chak ve em maya chu tiang ani awang chuan Jackie chuan anu le pa te mu pui tur chuan Clay chu an in lama ruai ve ta ni ma se a be sei lo lutuk mai thil a thleng tatlat mai le Jackie chuan a bial pa chu anu le pa te chuan thataka an lo don son a be sei em lai chuan chung thil chu a thleng tatlat lo mai le anu le pa te chuan Clay chu a hmel an mu tira tangin an rin lo zong tak mai alo ni a chutia anin mu nu huna liam le hret nuwa phei chuan Jackie nu le pa te chuan Jackie hena chuan abial pa chu nai to lo tur le then ngal wang tur chuan an hril ta fo maya ma se Jackie chuan anu le pa thu soi chu zom du lovin ni dang zong a in an hnai zual sawa moti mai turin azui ngor ta hle a chu mai ba ka anu le pa te hena chuan abial pa chu pasalatan nei hiala du thu te chu a soi ta a chu tiang tak maya an fanu in adu sia wang le an fanu mangai ber ani miawa wang chuan khapreng big lovin in nei chu an phal sak ta ni ti chuan Jackie chuan pasal anei ta a anin nei atanga rei lova chuan naw akeng ngal nge a chutia naw te apai nu chuan a hlimin alai zon nu zon chuang ngei chu adu ta a ti chuan Jackie chuan alai zon nu Charlie chu an omna Missouri a tho chuan a om ve ni ti chu a hre thei ta a chutia an zon chuan nu phei chuan an u naw anin mule thei chu an hlim le a Charlie po chuan a naw Jackie naw pai chung zong chu thei to pin a buai pui ani Jackie chuan fanawa mal som na alo dong na sangang maya phirfa nein mi pa pakhat le meichhia pahni anei ta a chutia fa pathum lai an nei nu chuan zan lama chuan Jackie chu a buai thin le a pasal Clay chuan a pui ve ngai lo wang chuan alai zon nu le a pasal bula chuan thil om dan te hrilin an bula om ri chu adil ta chot maya an ni po chuan lo rem ti in a om nu rei lova chuan Charlie bula chuan Jackie chuan a pasal Clay chuan tuna tanga an fa te enkol chung changa po a pui ngai lo wangin then mai adu thu chu a soi ta a ma se Charlie le a pasal chuan anin nei na ala rei lo wangin in then lam chu ngai tu lo tur le
chu tiang lam soi chuak ri lo tur chuan an hril ta a chu ti hun lai vel po chuan Clay a chuan a fa tele anu pui chu voi khat ma aron tlo ngai lovani chu ti rei tak in tlo po lova an om hnu chuan Clay a chuan ngai zong alo nei ani ti chu Jackie chuan a hreta a ti chuan an ina ho ta lo chuan Cheryl te bula chuan a fa te kum nga an ni thleng chuan a om pui ta ni ti chuan Jackie chu a ma a na tho na hmuna chuan a tho chhun zom ve le ta a tum khat chu Cheryl te chung kwa le Jackie le a fa te chuan an nu le pa Stan Rawson le Ruby Rawson ite tloin an kal ta a chutia an vakal hnu chuan Clay a po chu an bei sei lo lutuk main aron thleng ve nga la ma se Jackie nu le pa te chu an lo lom lo kher mai le Clay chu engwanga chulai hmuna local ve nge ti te engwanga local ve ngam nge ni ti zotin an lo chua chal na sa hle a ma se Clay a chuan zam mel po pu hau lo chuan a fa te mutur chuan adu du na hmuna kal thei thu chuan a lo chang ve ngal zat boka ti chuan Jackie te chuan in lama an ho hnu kar khat ara le hnuwa chuan Clay chuan kar top chol mang turin a fa pa madok sa chu a in lama a hruai le ta a chutia hruai hnu kar le a chuan Jackie chuan a fa pa madok sa chu hruai turin tlai lam tar thuma akal tur thu chu a u Cheryl hna chuan a soya ti chuan Cheryl te chung ko chuan Jackie te nu fa an lo ho hun tur chuan lo ngak taran mai ani ma se Jackie te nu fa chu zandar sari thleng po an lo la ho tak lo wang chuan an ngai a thalo le a biak po an tum po chuan Jackie phone chu a ring kui thak maya message sa hnu chia hnuwa po chan na eng ma adong ta chuang lovani chumi hnu chuan Cheryl chuan Clay chu awa be pop thei ta hlawa Cheryl chuan minute nga ma in Jackie te nu fa omna a soi ngal lovani chuan police te hne na akal ngal tur thu chu Cheryl chuan a soi ta a ma se Clay chuan Jackie le a fa pa madok sa te chu a ina an om lo thu le tlai lamdar thum le chan ve vela Jackie madok sa hruaya in an chua san thu a soya ti chuan phone chuan da ta ni chumi hnu chuan Cheryl chuan a u naw nu Jackie le a fa pa madok sa te bo thu chu Jackson Police Department te hne na chuan ava report ta Jackson Police Department chuan sergeant pakhat chu Clay a thu zot fia tur chuan an tir ta ngala ta chuan Clay a chuan Jackie chu a fa pa hruaya a ina kal ngei thu le a ho ngal thu a soya chumi hnuwa ani pon a bial nu in lam a pan ngal thu a soi bok ti chuan police te chuan major case ko thau chu Jackie omna chin ngai ven turin an ruat ta ti chuan major case ko thau chuan Jackie te chen na atanga mail ni a hla a chuan Jackie kar chu an muta a Jackie kar chu a ke hnung lampang a chhia ani ti an hre thei boka ti chuan Jackie kar chu an zir chiang ta ma se an hnu chhuina atangkai tur engma an hmu chuak ta chuang lovani chumi hnuwa FBI lammi Lieutenant Jeff Bonhamale Agent Ryan Tarte panhi chuan Clay in dap phal na nein Clay in lampan chuan an kal ta a Clay in chuan vadap tran ta a chutia Clay in an vadap na lama chuan Clay kar kong khara chuan thisen kai nuai mai chu an muta a chu thisen chu DNA test nei turin an thon ta ni ma se chu thisen chu sanga thisen jok alo ni a sanga thisen alo ni chu makan ti hle a akara chau chuan sanga thisen chu a om nge a in chung lama po alo om reng ti chu an in chung lama chuan an zong le ta a chu ti rual chuan nu ma engem nu chia mu chua tumin an zir chiang chho ta zelani ti chuan Clay in chunga chuan carpet laglo deuh taka in khok chu an muta a chu mai ba ka chuata thisen farna hnu ma an hmunual boka chu tiang ani awang chuan a in chung lam chu a ayana sale zualin an hanzir chiang le ta ni a carpet dang te po chu an han khok chin zela a bung roda khom na hmuna chuan a tira laglo dewa carpet lo in khok chu an hmu chuak ta
chu carpet thema chuan thisen farna hnu ma alo om nual bok chu mai ba ka Clay chuata chuan ruang hnu na hnu ma ang tak mai an khol chuan a mu fu le tatlat mai le ti chuan rin hlel na sang tak mai nei ta in chuat lai thisen far an mu te chu DNA test nei turin an thon le ta chu DNA chu mei che DNA nge yani ti an hre thei ta bok Jackie DNA nge yani chu an ringa ma se Jackie ruang emo Adam pon a omna an riat mai lo wangin Jackie DNA nge yani ti an chiang thei bik lovani chu tiang ani awang chuan Jackie boni chuan Clay chuan eng thil nge ti chu riat le phot tha in an hreta a Jackie boni chuan Clay chu toys dora akalani ti an hre theya chumi hnuwa damdoi dora akal le a chumi hnu tlai lama ama long asil fai ani ti chu CCTV footage atang chuan an mu thei ta ni chu CCTV footage chu chiang le zuala an han en chuan longbang vela chuan thisen kai ni om tak an mu theya ma se Jackie tenu fa bona chuan a in nam noi nge yani ti chian na engma an la nei miaw lo wang le fin fiana om lo ala ni miaw wangin Clay chu an man thei bik lovani ti chuan police te chuan chanchin buwa chuan Clay long ti fai lai thalak chu tilangin Clay chu lo mu anom le om lo an zong ta a ti chuan tlei rol pahni te chuan an thu chhuwa chu lo mu in rang takin police te chu an ron be pop ta a Jackie boni chuan Devil Island muna chuan chu long le akhal tu mi pa pakhat chu an mu thu an ron report ngala ti chuan police te chu Devil Island lampan chuan Jackie ruang zong tur chuan an chuak ngalani ti chuan ruang zon na chu an tran ta a tui chung le chu island mun then khat chu an zon chua hnu po chuan Jackie ruang chu an mutareng reng lova ma se beidong lovin ni tin chu island a chuan Jackie ruang zong chuan an kal ta a ma se chu island le Clay in lama chuan thil thar eng ma hriat bel le mu chua bel an nei tak lo wangin ruang zon le nu chui na chu an ti top lai lok tariani ti chuan Jackie bawa tanga kum ni nuwa a ruang zon na po an chol san hnu fe a chuan anu le pa Stan Roson le Ruby Roson ite chuan an fanu thina chu chui chian sakle turin an nge le ta a ti chuan police te po chuan chu case chu thar thole in an chui that sakle ta ni ti chuan Jackie na tho na na a man ber computer chu an han check le ta chu ta chuan a pasalin ku ta thlak thin thu le anin then hlen ani chuan an fa te chu Clay chuan tha veka tum thu te chu a soini nen lam chuan fia takin alo chin chia thlap mai le chu thuzia kan hmu atanga ni na chia chuan Devil Island a chuan police te chu kal le in chu island a ram ngolama chuan thingkung pathum in hnai deuh bul in kara chia chuan lei in laina vung an hmu a thing pakhat phei chu azung chopina in phoya alo ro vek to bok chu lei vung chu an han lai le a thuk tak pon lai ma chuan jeans pol chelam pang chu an hmuta a an han hai le deuh chuan mi hring ru ro chu an hmu le bok a thom hno te chu alo la ha thlapa Jackie ru ro nge yani chuan ring ta a ti chuan zirchian turin chu ru ro le a thom hno chu an la ta ni ma se Jackie ru ro lo ni ta se a fa pa madok sa chu khonge om ta kang ti chuan an ril ru ti buai le a ti chuan ru ro an zirchian na atang chuan Jackie nge yani ti chu an hre thei ta a Clay po thu zofia turin an la ve ngalani ti chuan Clay po chu in je boy lo ve in puang ta a Clay chuan Jackie chu a boni chuan a ina kal ngei thu le a fa te chung changa hanin hau boy ngei thu te kut po tha ngal thu a soya Jackie chuan in then hlena du thu a soi nuwa phei chuan a thin rim hle thu le tha ngei tuma a soi sak tak thu a soya chumi nu reilova Jackie po a hliam tur lova thi ngal thu a soi bok chumi nuwa dam doi dora kal le in leiti thatna awa le thu a soya ti chuan Jackie ruang chu phurin Devil Island lam chu apan pui ta ni chumi hnu chuan leilai khuarin Jackie chu a phum ta
arwang chu atreiral mat theina turin leitha chu da tel ta ni ti chuan a fapa omna chin an han zot vele ta a fapa chu a thian teina nungdamin a thu ruk thu a soita a ti chuan police te chuan an fapa madok sa chu an va hruai chuak le ta ni ti chuan ko chuan kleya chu thiam lo chan tirin kum somni chung hreom takatang turin a chung thu an rel sakta a Jackie ne na an fa te po Jackie u serilile apasal te en kol turin ko chuan an da ta ni ole tun trumatan chun khati zong kha nile phot sela video le peka kanin mule theu don nia hun manduam vek ule